lalmual an thlen chuan an mani ron zui tu te nen an thawm pawh a tha viau tawh mai ani ton mang la si bung ni na pasal tha soiluaya ziak tu jesi pachuau tlang ru ma chuan chu eng thawm nge ni tlang au pa nang zuk chian vat te a han tia tlang au pa po chu a chuak ngal vuta reilo te a ron let le thuaya lal hne na chuan thang khirate an ni ome salpo an ron man hnem khop mai a han tinghal zung zunga tlang ru ma chuan eng ti zia nge ni ta chu le khowar hma a khuwa ron lut lo tur an ni a sin ma le o a han ti wang wanga chong thanga chuan buaina an nei po aniange ati lai mekin thang khira chu a ron lut ve hlola mak ti tak hian an lo thlir thupa thang khira chuan lalpa min lo hrethiam mai te khuwa ron lu kan hre khop maya ama ero chu kan mi man te an chawin naupang ho la an ril atram na sato mai sia lo thei lovin khuwa kan ron lut ta chot mai ani e ti in thil om zia tlang pui chu a soi zung zunga lal ru ma chuan bu ngut ngut pa in alo ni tak chu ma le chu tia pem hruaya in ron hruai thei chu a tha kho palom kho chung in tina kan sem dar phot don nia nakzan lama an omzel dan tur chu kan langai tu thadon nia atia ti chuan an mi man te chu in sang sanga an sem dar tanga la thang khira le a ho te po in an in lam theu an pan ta sang sanga lal ru ma chuan sai ka papa hian to sual ato kanilo mo o a han ti wang wanga tlang chu ka chuan keipo kangai a thalo ria wasin eng tin nge mo kan ti don le ti pa in a vai bel chu apak mol mola chong hluta ero chuan atum bangin thil akal lo po anima na le chutia lo lung ngai vak tur em ni don a lo ti ve thunga lal ru ma chuan nak tik thlengin han ngak le photila chuta po engma a chan chin kan la hrelo ani ero zongin khothang lampang kan pan ve phot mai ani yang chu aron ti char chara chong hluta chuan lalpa rem iti chuan inung ron zui ve zel hi ka du dan ani e atia tlang chu ka po in ni e lalpa asur asanuaya hre om tam tak kan lo tur tlang to thina ike nga na apia nga kan ke kan khat ve zelang chu aron ti ve boka lal ru ma chuan a khon bol upa te pani chu a han en wang wanga chuta odam thup mai hian keite lul hi min la zui du ani chuan in thu thu ani e in nu pui fanau te po arang the ang bera tlan chua kan tum don nia ati ve tang he he a tang ru ma khua te chuan an thei ang angin an mi man te chen na in tur chu an samup mupa lal ru ma khua te chu mun khata om khom tir mai lovin veng sang sanga an da dar zela tin khon bol upa a lo tang to te po an din hun nga ya tang ru ma chuan ada le ta vek mai ani hei hian om ze thuk tak mai aneya hetia an mi man te chunga that an chu aviau hi chuan an ril ru po an min vat thei thua in an ring tlatani chuti taka an chunga that an chu azui tak ema wangin lal ruma khomi le sa te po chuan nuam an ti chho ve zela tlang ruma khomi le sa tak taka in ngai naril ru an lo nei chho ve ta a an kho hlui lama ki le chang na po an nei to me u lo tin tlang ruma hian a khuwa tangin mi engemaw zat chu lal ruma khuwa a bok a kho tira a fapa lal ngur oya chu lal ruma khuwa op turin a ruat fel ngal bokani tuna chuan lal ruma khuwa ti to lovin lal ngur oya khuwa ti in an soita zoka hun le ni te po alo liam ve hret zela lal ruma po in alo soito ang nge in tlang chuak ka le chong lu ta te nupui fanau te chu an han tlan chuak le tanga la tin lal ruma hian khothang lama khuwa asiam ve le boka atum le ril ruk ber ero chu tlang rum laka phubalak chu ani ome chu tiang
ti thei tur chuan aril ru po asiam ru so mai ani lian pui tanu fa po in an khothara chuan ril ru bet lo zetin ring nun an chiar chho ve zel reng boka soilua ya po zolbuk thing noi fom rual zet alo ni ve to a an thenom no pangtenen zolbu ka thing da tur chu an fom ve tlawa no panga thu chang chu she om ti na chang po a she ve me ulo an kho hlui lama kha chuan thian po a kom ngai me ulo kha ani a heta ero zong an thenom no pangtenen anin rual tlang boka anin kom ngai fu maya chutia afapa berin nuam ati miau si chuan lian pui tan po she om ti om taka han om reng chu om heksu lim om tak chuan a om lui ve shama zan khat chu lian pui chuan afapa hne na chuan boya hei ilo lei kang chho ve le ta zel chu ani a thian te a in an sual bik ngai lo ve ai upa te thu an hnial ngai hek lo i theile pha kang tok tokin midang tran pui tu a tang thi nang che tin thil pakhat i hriat reng tur chu mo kho chak lama khian ipu te an oma an khoming chu si zol ani e engtika emo chuan ila han kal ve nge donia ipu ming chu lian kunga ani a keini ai chuan an kho sa thei dei jok nge ani kat ka dampui reng don lo cha chu wangin kalaboral ta thut ani po in i bai vai lutuk lo nan ipu te chu i han zong chuak donia ti in a han sila soilua ya chuan nu apu te khu a chuan naktu ka kan kal ngal thei mai lom ni ti in a han zota anu chuan ipu te khu chu latak mai ani a chuti mai in kan kal thleng thei nang ba ka kan lalpa po in a phal lo to pang ti in a changa soilua ya chu angoi zui wanga lian pui chuan tiro boya imuto te ang zan po are to hi atia an nu fa chuan muzai an rel ve ta a hring nun hi chu amak thin ngot mai mi fel le mi tha ten van tuaina an to thei viau lain mi sual jok ten ham that na le van leina an chang thei viau loisi thi na me po hian re thei le bakber ve te poi soilo ti sian ngoi te hi atum bik emoni o ti mai turin lian pui tanu fa chunga po chuan van duena in tha aron zar re tatlat mai le vok nia zon tha asavom lu ru to a ruwa tui pai chu min van bo ruak a o khat muk zela khua a thaviau done moti po in asu le thut thin chumi tuk po chuan khua a thiang thaval vol hle maya ruwa sur tur ang po in alang lo lian pui tenu fa po in tuk thuan ei kam chuan apani a an thing che khom sa phur turin an chuak ve ngala soilua ya chuan an then om no pang khub lian a chu asom tel ve a an pathum chuan zi ngalmual lampanin anin zui chuak dama soilua le a thian pa chuan an put zom tok thing chu an tela lian pui po chuan a phur tur chu alo thon ve mola chuti lai tak chuan khoi lama tanga ron chuak nge ti po hriat lovin ke pui lian zet mai hi aron lang ve hlol maya lian pui la chuan athil ti lai ngot alo ngai tu awangin sakei po chu alo mulok lova a han mu me chuan ke pui chuan nai te alo thli reng to a lian pui chu a tre nga thota chuti rual deuh thaw chuan ke pui chuan aron zuan ve nga la a shoka tak mai chuan aron hap ta thoi mai le ke pui chuan thanglam kora rang takin azuan thak pui nga la soilua ya chuan anu tre thawma hriat ve le a hoi chuak ngal thuaya sakein anu ase lai tak mai chu a han mu a ham hai chuan engma ti na changpo hrelavin a en tareng ringota a thian pa hlau lutuk la chuan baklengin kholam pan chuan atlan chiat santanal nala soilua ya po a har chuak zoka ring tak hian hei tlan ro anu kha se su ti in a han awa sakei omna lampan chuan atlan phei ve ngal tamaya ma se sakei chuan anu chu athang kor ruama chuan azuan thak pui ta dai mai sia
soilua la chuan a zui ve zel mai si a thin lunga chuan hlauna reng reng a om lo anu ringot angai tu awangin sakei chu eng anga hlawm nge ani ti po angai tu man heklo anu chuan a thi san ve mayang ti mol chu a hlau ber ani a sakei zuan thakna lama chuan harsati tak chungin a chuk thave a phim khurna changpo a hrelo kher mai kor cheng chezet mai hi a zuk po a sakei ero a muta hau lo mai le a thom tak nial po chu a hre hau lo launa changpo hrelo chuan kor ruam khok rum khopin kanu ti in anu chu a han ko ta vak maya ma se chang tu reng reng anom si lo a ma aya ring zokin anu chu a han ko le a ma se chang tu alo om chuang lo angai na hrelo zatin a hoi kual vak ringot mai ani khu liana tan chia khan khuwa alu ve le thil om zia chu a chung te hena a han soinghal zunga chu ve le mipa om ang chu zi ngal mual lampanin an liam hal ta zunga thang khira chuan marroin fim khur tak mai hian sakei zuan thakna lama chuan an chuk tha a kor an zuk thleng tha chu lungpui chunga hian soiluai chu alo tap keu maya a mutu te chuan makpo an ti kher mai thang khira chuan taite khoya nge inu chu a om icm ti in zaidam o tak hian a han zota soiluai chuan pu anu omna ka hrelo sakei khan akal bo pui to ani ka ring in hi deuh fai chung chuan a han tia thang khira chuan taite lungai reng su o inu chu kan chan chuak emang ti in a han tong thamuana no pang han om ve na chi ni a an hriat lo awangin tlangwal pakhat chu soiluaya hopui turin an ti tangota sakei chuan ami se chu ngat lovin kor ruam chu azo thak pui zel mai hi alo ni a no panga thu chang soiluaya kha chuan thisen far te kha han chui zui na chang reng a hrelo hi ani a thang khira chuan fim khur takin kor ruam chu azo thave nga la a hnunga midangin an ron zui ve boka thui vaklo an chui thak le nu chuan sakein ami se ruang alo khel bup thom hi an hretamaya sakei po chuan an thom chu alo hreve ni ngei turani aron room khum ta cher meya pasal thaho chu an han in sem dar zunga an silai ken chu ka mai thei turin an lek far roma kei pui po chu amma aya ringin aron room le chura thok le khata kei pui tar lam to lian zat mai hi aron lang ta zu mai le chu ve le pasal thaho silai chu apuak ta thuaya kei pui chu a op ngal rupa han tho le mai atum lai tak chuan pasal thaho chuan an ka ron le ta ngek maya chu meu zong kei pui tan po han tor zo rual chi ani to lo ngau ka tha kang derin alet tareng mai ani thingbung le nel tlanga an han den po a che zui tak lo awang chuan an po ta a an han bel chian chuan silai mulu na chu alo ko chek chuka han tho le zia zang alo ni lo akke ma ding lam chu alo bul titia apian pui chu ni in alang lo mishing kut tuarin silai nemo thangin nemo alo hliam po ani theya saku aben lumna aku chu akut pha abeng lutin chutiang chuan alo piang sual ta po ani thei boka chutiang alo ni ta ka chuan nidanga aman thei thin sa te kha aman thei talova mishing le ran chunga atuan ta ni in alang sakei zon na tur le lian pui ruang zon na tur chu an han buat sai zunga sakei khan lian pui taksa chu alo ei he khuama mu po a hre om hle zo kani wal upa terem ruat na in lama chin chang khen turin tlangwal pani an tlan tira an han in peifel meu chuan ni po alo chanhu tlang herboi to a lian pui ruang chu khua lu pui lovin daya an phuma khua sholin an hunga tlangwalin zanthum zet tlaivarin anin ven choka kolzal ipte puimong pop athana chuan antar boka
mi lainat a hlo kher mai a pasal boral dan an han hriat nu phei chuan mi tam takin an khongaya soiluaya po chu khon bol upa pakhatin fa atan ala tang he nge ani tang ru ma chuan sakei chu ran lukimin a aita a ran lukim ti a hian sial vok kele uite hi ani chumini chuan lal chuan sakei chu a aita a man lai chuan sakei ai ni chuan omni an khama an ser na sa ema ta cham zualin tui an choi thei hram ani chu po chu mi paten an ven lo chuan meichia ni dang angin tui khura po an kalngam lo alang thei tlang bok le son tlung po nga telam an sakei ai kha sakei dangin lo thlir ve thupa an rina wangin hemini a ramkal chu sakei na se du bi kani anti tuk chuan ai khamatang chuan lal ina darbu le dar khuang an vavut vuta darbel puya zu an siakling lungmaya a aina ran lukim sial vok kele uisa te chu lalmual chaklama chuan chumin tromkai bel ngan tam an suang tlar huang maya no pang saping khal le uisen rol nen an rilui lui mayani chimpu le peng peng into alulam kong tin darbu an tum tlut reng mai boka chonu her alo ni chuan sakei ai tu lalpa chuan a thian tenen mei che in cheya in chein mui thlur an thlura e manphura ponfen an fenga tuibur an zuwa mei che vai hlo ipa vai hlo nilavin vut an paya chu vai hlo bengin an benga an ham khusut suta an hnunga chuan nui za siam thiam saiton ale tai bongate chu an lo in siam chia in an hnutelem pon chetum tela an hno pon te chu an lo in de sakvela alo thlir tu a khopum pui mai lal kot kova thumur mai te chu an lo nui dur maya a ai tu lal ero chu mei chelema a chan lain anui ve athiang lova anui pal hlo chuan ai lo ang ani anga ani lo le thil thalo achunga atheng thei ni in an ring chu wangin saku azak zea anui palpo in saku anui ani atia engma apoi thei talawani chutianga reitok fang anti hnu a an lu don chuan mui thurin sakei lu kha avakhak tira a ai tu lal chuan ma hruain lal ina chuan an lu ta tin daya tanga lo thlir tu sakei zong khan kan thiana chu song ang mei chengam lo son athita ani mo avaza pui om em thitak ani reng ani an lo ti thina ni anti chumi hnu chuan mi pa in thuamin ral thuam fam kim nen lal le a upa te chu an lo chuak le ta a pasal tha rualin an ron zui ve boka lalpa chuan thang chua puan akor tong haka fungki aka kolnam apaya dir trial akima vakul chang atona silai apua samim ipte a aka a ipte a chuan sailung war le artui chum min sa a akboka mei che in chein a in chei mei che in cheya a in chei lai ang bok khan muala an lo lam chuak le a thian ta chuan feile kolnam nen an ron zui boka saitona le tai bongate thian du na ro chu mei che in chein an la in chei renga mei che zun dan ta chuan an zunga an mani lo thlir tu mi pui ta chu an nui tir dur renga tin mi pa in cheya in ral thuama an mual lam zo don chuan lalpa chuan artui kha akhea sailung var nen aken pola sakei pula chuan dingin artui eidu nang hiang atia anin artui kha a eya sakei chu sailung var kha abara artui alem zo chuan nang chu iwa ei thei lo ve min vatluk lo ve ngoi ro nang a in ka chung nung zo kani nang kong hnuaya kalla ke kong chunga chim tlang hiam angin i hiama kei mar tlang sang pui angin ka sang ta chim pasal tha zong ini ve a
kei ero chu marlam pasal tha ka ni ti in asat ke le tarem rum maya silai an kap zui le a thian te khan sakei chu an han riam ve a silai an lon to ul mai bok nen chu tiang chuan ro pui takin an sa ai chu an ti top ta chu mi zan chuan lal chu atlei var ta amut thil athiang lo ani soilua chuan anu chu angai thei thin ngei maya zanlaya arukin athova pona avatrap rutok tlok thina achang le anu an phumna te chuan avakala avatrap muhil le mai thin no pangte ni in adu wang reng po ni lovin nuson le pason ason tamai chu ani chi a ama fa ala tu hi lal khon bol upa lal nota ani a fa ten nupui pasal nein anin mual vom hran hlom to a nu pareka khosa an ni awangin an khua po a har thei hle thin hetia soiluayan a han om puya china chuan tlemin an kho har po azia om ve shet sheta an fa pathar chu duat po an duat nangiang reng ani ama ero chu lalno ta tu le fa te hian soiluaya chu an lo ngei ve hau lo maya fa sha nu le pa po nei hlei lo che ti in kam cheteu nan tak an hmang thina lalno ta hian atu le fa te chu a han kam khat ve thin bok takna in tun athu soi an benga ronga an thun du der silo soiluaya se om tili tuk chu ina po a om du lofa anu thana chuan a tap chot thina naupang a tak tak la an tam ve bok si soiluaya chu fasha nu le pa po nei hlei lo che ti in an kom thadu lo le an kom thadu lo thina zolbuka tur thing noi an fomna te hian naupang ho chuan an sual rona an soi sanek mai thin abik takin lalno ta tupa za sang ate u nau phei chuan an ti du da le zuala voi tam tak chu kut an thakin an soi sa fo thin ani soiluaya chuan anu le pa angai ngoi maya chuti taka mi ten an musit le an vel tak fo awang chuan lalno taten nu pabula po chuan om du lovin ram hnuai lama chuan atlan bo taringota kalna lam tur po shelavin a ar ko chu ave top mayani soiluaya abo ti an hriat chuan lalno taten nu pa chu an mang ang em maya rang takin tlangwal ho an puna azana zanin an zong tanghal chuka anu than lama te an kholui lama te an zong kual na sa hle a ma se asul nu taknial po mu tur an nei si lo nisari zet an zon nu po a an mu zo tak lo awang chuan an beidong ta a upadeu phei chuan khomu choi bo aniange an ti chuak hial ani chu ta tang chuan soiluaya chu pual lenga thang ta ang mein are tawang wanga tu ma in a mel an muzui le talo heti lai hian halkha pasal tha ngul zaliana chuan lian puite nu fa kha to le ngei tumin lal ru ma kholam chu aron pan ve meka ami tha a chuan khalu sei no pang huai san mel tak mai kha a han munan le iara a fa pa ni se atirungoi ngoi mayani ni ngul zaliana hian a thachang dol tu tur fa pa a o na hi rei ve to hle a anu puila hian fa pa a hrin sak thei bok si lo aruk tak chuan hre om ati ve ngoi ani chutiang thilvel angai tu chungin lalru maram chung alo lut man reng to a lusei mi pa in anti thin danin asam chu atokum lama chuan a han ziala lusei pasal tha ang takin a han in chei dang lam zuya ngai thatakin akal tangala kochua a thlen chuan a han chol deuh wanga chuta muang changin kho chung lam chu apan ta cheta mak ati kher mai kho chung in tam tak chu sak thar hlim hlol ti hriat takin abang te po chu ala thar kher mai a hma a an run tum nen khan chuan a in ang lo hle in a hria a ngai lam po a thalo zok hialani in loading ma saber chu a han pan chot maya in chunga mi ta chuan zanria an lo ei meka chutia mi khwal mel ni om tak an mu tak thuta chuan an phok deuh sha hloma
ngul zalian a chuan min lo hra thiamula hei hi lal ruma khuwa kha ani em ti in a han zot chata in nei tupa ni om tak chuan tun ma chuan lal ruma khuwa chu ani thi nge mai taka ma se tuna chuan lal ngur oya khuwa ani to e ti in aron changa ngul zalian a chuan makti tak chung hian lal ngur oya khuwa mo ani chuan lal ruma kha athi to ti na em ni ti in thil om zia hria chak tak chung chuan a han zot den ngal thua ya in nei tupa chuan zanria te ron kil ve phot lamole chote kan ei khama kan la ti zok don nia a han tia ngul zalian a po chuan e khai avalom om du don ve o ani le i han ei ve top mai te ang o ti pa in zanria chu akil ve ngala an zanria ei kham nu chuan in nei tupa nen chuan an in kom zui ngala ngul zalian a chuan kamhing chu thang niana ani a khuta khothang lampang atanga ronkal kani e he kwa hian kapute an oma ronzon chua karil ruk dewa ti in do ta han soi zawa athen in pa chuan avapoi tak em o iron tlai dewa ni e ti in lal ruma khuwa an run dan tele nu naw chena pem hruaya an hruai thu te tuna an lal hi chu thang ruma fapa ani thu le lal ruma chu khuwa atanga hno chua thu te khoi lama nge akal tak ti tu man an hriat lo thu te thlengin a hril tak te la ngul zalian a ril lu chu a buai tamap mai le tuna chuan lian pui te nu fa chu nungdamin a hmule kherangem ti a hriat talo tlang ru male a pasal tha te chunga chuan phubalak ngei tumin chhia a cham ta hial mai le chumi zan chuan ngul zalian a chu a thlen ina chuan a riak ve talo lo a vartian a thovin tlang ruma kholam chu apan tawang wanga heti lai hian tlang ruma khuwa chuan thil mak tak a theng tlat mai le zan khat chu no pangpon to hi thabarin an te teng tung meya thil lom zia hriat tumin an bul hnaya lo om pathen khat chu an ron chuak sapa no pang ho chu thil om zia an han zota an zinga no pang fel deuh ber chuan an thil hmu dan te chu heti hian a soya khatia kan pon to lai tak khan khoya train nge ti po hriat lovin mishing ni om tak lian pui mai le dumzun mai hi aron lang thut maya chu chuan kan zinga no pang pakhat chu man betin thim zinga akal bo pui le ta dei mayani ti in hlovanga okhur der chung chuan athil mu chu a han soya angai thatu te chuan mak an tikher mai han oi saklo ngot don se no pang ho la chuan an mu chiang na saro pui mai si a tin an hlo dan em a chuan eng thile motak zong an mu ani ti chu han hai chi rual ani si lo ti chuan tlangwal ho an puna silai le champui nen fei nein fei an ron hol chuak boka no pang ho thil mu na mun lam chu fim phur takin an panta a eng thil ma an va mu lo tlangwal then khat pe chuan no pang thu soi mai te chu chotak khu ka khu pui chi em ni ngai ti in an phun deuh nanga ma se chu min hu lok chuan tlang awin no pang bo thu aron puang zui tatat mai le an khopa tlang chuaka fapa du saka chu a chung ten an mu zo ve tat lo mai hi alo ni oma a thian te ho soi dan chuan du saka chu an thil mu khan aman beta thim tham zinga akal bo pui dai ni in an soi boxi a anu le pa te chu an mang ang em maya lal hne na thil om zia an thlen vata lalin tlang aw atir ngal hi alo ni a wal upaten mi bo zon dan tur an han soi zunga tu ma afala kallo tu le pathum te a in ko vek turin an shrila ti chuan mi bo zong tur chuan an chuak ta dia hloma no pang ho thil mu chuan khuwa akha rang kher mai mei che ho pei chuan an hlau le zuala pon chuak ngam abar po an omlo tlang ru ba po in na upa te chu ko kom thua in an ngai dan te an soi ho naka chong thanga chuan ngura pa no pang ho thil mu zet chuan tu po mai hi min thong ani ber mai e thin thidia ya mut po a har don ta ani hi a han ti bo bawa
tlang ru ma po chuan ni e tiro kan bo ruak nom lai tak ani veinen engtia ma han lak tu nge ni ti la chu soithia ma har khop mai si a ati ve chara lalno ta po chuan an soi manga phu nge mo chom nu emo ani mai lo mo le ti in zona aron siam ve nga la khon bol upadang te po chuan an ngai dan te chu an ron soi ve sapin ram huai chi sang chan chin te chu an soi kai te zela chu ti chung chuan leng hon ar alo khuang man der to a tlangwal ho chu beidongin khuwa an ron lut le to a wal upa te chuan atuk lama zon zui mai ni se an ti a du sakanu le pa te tan chuan chumi zan chu arei du vong nge mai le nula le tlangwalin an len puya then om nu le pa te pa ka putar thlengin in chunga chuan an thu khat mur mai ani bung li na atop le ta e